thưa tu te chỉ bay lại với cụ lệ gas ni som pariat sang ni le som ni pathum ni ya kan hu me ki pu di lo ni win ni ya hei van nei thak de main pui tu kan han ni ya kan lo zo na da lan ve khim khim hi kan du a ron da lang do no ni kan phei je lang mi panga jet mai ron bunga hei min pui turin pu ta puma re ma pu bek zo la puzara le pi zo dinite ron kala a lo mom khop mai chunga kan lom le ni chung chân về đến kan zo thei ngim pathin zara bu po thakop maya hian kan bung pil hur mai ni ro pui khop mai hei zo nun jamoi to mai na a south thailand na thil district ha chen lalam tira zo har dau hi hei pui thina lomom thin khop mai kan han keu dau mai mai tina ni mo kha anim om lava nim hi kan zong ni dau ber mai South Thailand khu hin la ti tha em mai ti hianin lo zo har dau te chu ni sen san huya nit lawan buin tu ma thana lo hian zo har hi kanin pui dol zel mai ni ro pi khop mai thing tlang lo nei mi te kan ni hei kumina kan ei zon na thil rot lama son kan nei boka chu thau than ni khan kan zo ve maya ei voin zir top ni a helam pang kan han zo ve le thei dom amia mi te zara lomom khop mai nge har o mem kujar hello hey all khop mai kan jong anh ấy ber mai alo je to khop mai lomom khop mai ni à hei lomom khop mai mu mang lama po kan mang phak lo ti ka nge kan jong ti kan khiat lo kha ti han hei min han puya kan zo don ta chu ni ya lomom khop mai ti han hei chong lama kuchal buang la ha tak mai nan han thok kha ni ti han ron bei honga tin zo lo hi kan pui dial zel mai ni hela chu ni bắt chặt vì bùi đi chú cái bầu liền nắng chiều mấy mấy lông là lúc lúc thăm bằng anh ấy dấu lo mom le mai hạt sak boka lo mom em hạt sak em boka ni klam chak lampang an be de don ni hei puk zo po sing tur tam khop mai puk zo tam em mai ni tin lo hi ni hei kan huang hen nim lo khop mai a kan liền zon kha ni deuh mai lampang khunin kan han bung lenga minute som ni vel han bun chuan kan zo to mai do na ni kan zo felta ro pui khop mai kan van lom te lul la han lo hey với nọ lâu kan han zoa pu edi lo nge lo zo sa lam te hi a ti thei don em
tar view thầy đó nè lo mầm khúc mày nâng tương đi sầm bạc quá in rim đi giờ này hiên căn tiền chứ khai va râu bùi đón về ô lo mầm mày hay nè căn suy đắc hắn mum băng à mình phạc lậu căn mình ngài lậu căn dấu về tốt mày hi lo mầm khúc mày căn hắn sầu mê căn đi căn hắn hậu ngắm mơ sầu nu căn hắn dấu thế này á căn lo em anh làm hi chú thái thì vắt lo mấy thế clear tu thế à mày rồi chứ mình hi lo mun ni ya căn này ya na thiểu rồi ta son tham pa ngai tak mai kha kan han sa helai jun bek te a han sak mai lo hajun katlin ta lo ni chu wa in clear tu ta min mu po thama wa che ben lo ti mai te ya che lo thei ni lo ke ma che thok tu kan si mo nè in dai ngang lo ni pasal tharam pasal lo kum kha lo ngai bok si mo ti he chuanin kum tur tam tak kan ma chup te po kan kom man sel to tura ka ngai lo mom khop mai a tho ma po a thakop mai kumin hi a hara a lo hi zapan lo mun ania ma se hian tho thei via ve pusar chaw em chào lo ve zia hei rina in anim po a lo lian lo wa a ha thak lo ve an ha lem lo ve lung em mai ni bằng par po an moi khop mai hei isap bằng par ani a hei hi nghe ni kha zam zo par moi em mai ani a abula hian hi chuai lo ani tlam noi hian tin par bok ani lama hian hei sap bằng par hei hi nghe kha chuai lo ani boka ta hian sap bằng par pheng khel hep te pon hei a rim tu yan tian yang heng lai zam zo te hi la par lova hian thlam bula thlam hoi tinwa ma hianin bula him pang par kan da chuk mai ni han hoi han chol thovena thlithim han don pa pang par moi tak tak mai an mu tura nom hi chuanin nun te po ti hlim ve thine em ani lo mom khop mai hei kumin kan na tho kum ti ra tangin ti hian kan lo hun ni kan thloi zawa ara kan seng thei ngem ara thata ka seng hi ji kan du dan ani a ra seng turin kan han in ruam han lenga ruam han lok no te hi chu mi hring lam tong chana ni a lotlin na chu pathian thu ni kum lama saju in kan khotlang bu hi se da vek me kumina hina se le ngem ti a khiat lo ni ole mi chin hi kan don ti lan thei ani a thlir tu te bye bye vek ula